Shen king li chu anu le pa bau ra nuwa apateyan bumin an poisane ang chu an chana chuta a una pa chu damdo ina omin atak salama harsat na atok na sa hle a una pa enkol nan le a university kal zel theinan thei to pa part time job te thokin mani po in ngai to chhaman lawin ama to ka abwai hle a una pa hospital bill thiangin damdo in lama changin kola dong renga a pe thwai lawani chuan damdo in changa pe chwa to mai tur ani thu te ron soin amang ang hle bar pakhata wages na thoka a room pakhata a boy em lai chuan chulai hmuna mi khwa lo tak liujang de churon kalin kingli taksa chu aron zu ta kingli chu phu zokin khoilo tur ti in alo ma chhon ngal chu pa la chuan a ma chang to in alo mu fo to ti soin osam takakal tir mai chu atum lo hle a chuta kingli du lo chang ve bok nen chuan in ti boy chawin kingli chuan ma nia in ven tum na lama a beka tak chuan ber botol chuan a wa a liujeng da lu po a thi nga zoi zoi kingli chu a hlauh thong hle a chu pa la chu thin rim sawin thapui chwa in a beile ta nga la vane thlak takin anron poson ta hlau zoka an manager le anaw de chuan ron pot sang dunin an manager chuan Mr. Liu chu in sum sham tura shilin Mr. Gu sum don na lambe tura ron kal ani angin englai puwa alo thlen thei thu a shila chutiang buaina a in tat lut thei an ni ri lo thu chu aron shil Liujeng de po chuan Mr. Gu wang chau chuan tunchum chu akal tir thei te sha ma manager nin changkop chuan kingli in soifia atum na po ngai thadu lawin manager chuan ana thoka chang chuan aban ngal de ra asum mamo na sang to nen kingli tan chuan a shom zwal hle guard pahni in pon lama an the chuan nu lok chuan apya loka motor ron dingin an rama sumdong house ber pol Mr. Gu hengalo ni renga chu mai ni lo kingli tan phei chuan high school an kal laia chang to a alo du ru ve thin em kha ani bok chuta nula thiang hlim ngei an zong ti an chong manga sha in zakle in kil toi tak chung chuan awa betaroya ama chuan a thei thu soin a taksa chu shal lo thei lo din hmuna adinga andu angein virgin ngat alani bok bara thok pakhat chuan kalson mai turin aron vin na sa hle a gu henga secretary lin chuan lo mel shokin angoi ta mak chuta gu heng chuan room lama kingli chu lo shwai ma sa turin a shila Ruma chuan vurtlak na awanga an thom no a hol that lo awang chuan gu henga ta ni om ta kamis chu alo have top maya gu henga ron le chuan sofa a chuan ron chu in kingli chu akawa kingli chu azam hle amal chunga po chu in a khur der awang chuan a chana zota kingli chuan engma anilo ti in avoi khatna ani thu chu alo soya go hengi ro chuan nam tho lupin mi tu ma anor lui ngai lo thu chu alo soi ve mak kingli po chuan makati hle ma se adin munnen hei lo du thlan tur ne ya a in shat miau lo wang chuan mani in ti hwai sen chopin go henga mal chunga chuan a thu le chata azam deuh mai thu soin go heng po chuan a du chu ti turin alo shil ve boka chuta an pahnih chuan damlai par ngei mai chu an tlan dun ta bok gu heng chuan zanlaya po chuan adang la du bel zelin an rak dun ta hiala kingli harmeu chuan gu heng chu alo intifai der to kingli chuan a chwa san don chuan zakle in thlashung takin a poisa hlo chwa te nom tak chu lo theilo na awang chuan adila engzat nge ti ya lo zo chuan nuam ti lo ti sha tak hian sanga dilin gu heng chuan wi chata et photura shilin chumi nuwa apek tur thu a shila kingli chuan makti hle ma se a zom ta thawa part time na tho tur ala nei awang chuan akal san ta phot na a thona hmuna chuan a ngonga love bite gu henga hnu chhia chu a tho puinu in lo mu in ala chhai deuh ti zuya kingli chuan phatmoi ve tum hle ma se a oi sak lo ba ka ama she thiam em tu ngai zong a nei thei chu lompuina thu a shil zo ka
gu heng chuan ron teksin a thil thei ngil chu a pik nen ron thonin lam turin a hrila kingli po in a lam thwai tur thu hril ve nga lin linan a ron hruai tur thu gu heng chuan a lo hril nga la nial ngai na po a om lawa gu heng om na room a thlen chuan nuama tivak lawa an pahnih chein an la om zui gu heng chuan thu turin lo hril ma se a ti buai hlau thu chuan lamin a thei ngil thil chu laka kal le mai atum thu a hrila gu heng chuan zan lama khan in ve na a man hau lo thu le doctor a hmu a damdoi a le sak thu hrilin kingli chuan ngai to lo tur le damdoi chu a ei to thu a lo hril ve thunga gu heng chu ron ding chuak thutin a ron pan hnai suya kingli po tol hnung ve zelin banga anin nam betaran mai kingli zam le tuk chu thok po a tho changam to me ulawe eng thil nge ti atum ti azo thei shama gu heng la chuan zam map lo hian a mani lama an thil ti to tho mole fo ti in a lo chang maya a fo don lai tak chuan kingli chu lo thle sonin a ma a poisa po ala pek lo thu a lo hril ve tak khawa gu heng po tho hakin ain la sang zui ve ta ngale kingli chuan u nau pa in en kol na atan amamo to ema wang chuan adil le a gu heng po in alo pe ve ngal mai chuta a thil thei ngil la a kal moi tum chu ron au zui le in ti le adu em ti a ron zota ma se kingli tan chuan ti to lo zok a that ringin alo nial ta thunga gu heng chuan chutiang ani chuan tu na chang chuan a mu pha ka ron in lan to ngai lo turin a warning zuya kingli po in anin to pal po in a hel zel tur thu shilin a kal san ve ta ngal a ho ko nga chuan a thil ti lam ai ma in a u nau pa ta na a thil ti chuan a thin lung a lwa zau zo ka poisaron lu za ta mu phei chuan meng phar okin an soi dun ai tam dai ani bok nen thil om zia zo tumin wi chat lama byak tum ma se ama alo brok le dai to awang chuan tlang po atlang thei lawa university lamron langin kingli chu le khachiar chung hian changalo ei mol mola a roommate yu yan chuan lo kau vakin chang mai mai alo ei chu ei to lo tur a shilin ei tur thazok alo ken thlap kingli chuan in thla hrong takin lak lo tum ma se a pelui ve deuh tla thunga yan chuan tunge kan university local isha mt in kingli rin lo tak main gu hengani thu a soi ta maya kingli po a phuzok nge anrama IT industry lian ber nei tu pa ani boka stage sumiawinin pangpara pek dan te a hmu a an chwa dun tak thu te soin mi pa ho ler zia a soi kai zui nek chumi nuwa building lama anom nu chuan gu hengan sumiawin alo thla chu an hmule tangeya sumiawin ni thil khaila chu wechat lama a soidanin software chingat million tam tak hulai alani zuya kengli chuan maktak main gu heng le a che vela me che omte chu a thik tarya wa atilang lo mai maya a phone chu ron ri in kingyan kap lian taka zelo tum turin aron som hlauh maya a hlo tur po a tha thokhat boka alo o ngal wat anin biak na anti top nu chuan a chha nu chu a shilvi a an hlim du ni ni an ya ne ro chuan ama chau ani don nen film khur hle tur a cha in ve na tur a pek tur thu a shil thlap kingli po chu an klap kal na tur king ya na thlen chuan an manager chuan a hlo tur lo pe nga la chataka tum tura fuin ana tholo huna chuan mun danga kalkwal vak lo turin a shil boka abik takin second floor lama chuan chholo turin a shil kingli restroom lama akal zawlet le lam chu liujang de tenen khan anin tong ta hlau maya ma se tipal nilawin liujang de ta ne ro alom om hle a kingli alua votu thisen chwa tu ngei laka phubalak cha ka zazek zeka ni boka kingli chuan a thil ti kha atum reng wang ni lawani thu soin she om ti hle ma se enga tan te chiam an ngai lawa a rulet ngeya ngai tur thu soin banga chuan adang bet deuh tlata kingli chuan police ne na a shil tur thu te soive ma se na sa taka noi so in police chuan an manem an endona mi te alo ti kwal vela
nasa taka in chai zuin liujang de chuan a virginity chu laksak ngei atuma nasa taka kingli chu lo talin eng tin tin emaw tlan chuak thei ma se chem te ya arun tin ta ka chuan ading chot ta le ngam na chi po ani lo chuta anaw te chu room lama shwai tur a shilin pon lama anzui chhuaka kingli chuan inve na atana yan yan pe ngei mai chuan anin rin lo lai taka an mita chuan ka sakin eng tin tin emaw atal chhuak thei shama mang ang taka tlan chhuakin liujang de naute chuan aron boka thui po atlan ma chuan aron man bet le ta an pia loka chuan midangkal thom she zuin go heng le anaute ngei mai chu aron lang zuya liujang de naute chuan rang taka moi chu hu be sakin go heng kong an lo dalwang chuan ngai daman ding mul mula kingli in go heng ani ti asha chuan a thei topin chen pui na ngen lo tum ve ma se a hne ngang si law lin chuan go heng ne na chuan miss shen ang ati thu shil ve bok ma se go heng chuan ama ani zia a taksa te chuan a she chianga ma se ama kingli nge yin indu taka anin mule po in a pe hezel tur thu a soi khum ngat kha ani boka puitum talo chuan a kalpel tangot ma se thuya kalma chuan kingli chu eng tin tin emoran tlan chuakin gu heng kutwana akyanga ron ching chi nokin an kianga kal adu lo thu le khonga ya chan pui turin aron ngen ta roya amang ang bok nen za po adon zo to law gu heng chuan chutianga ti ani chuan enge apek le tang ti ina zo ta khawa kingli po in enge alaka chang chuan a du ti chu alo zot ve ngal chuta go heng chuan anaute chu signal zawin laujang de naute chu anching fel zui ta ngala ani ero in kingli chu shwain a room lo lama chuan a kalpui ta thunga room an thlen chuan engtia damdoi ina oma achunga thil thleng omdan te chu azo chianga liujang de nen anin ton dan le uta thlak dan te po ze phau lawin a shil vek boka hlauh na nen a khur der der mai oisa amamo viawem ni ti gu heng chuan lo zot le in part time job meu han thok le ta chu atan thok turin asom zuya ama a poisa a pek pele si a chutiang mai mai a thok chu a en lam theilaw ma se kingli ero in taksalama sum tho chwa chu ti lo shama tum to a in rin lo lai rem changa la a kingli a fole tak nga ta phe chuan an bawra ka so sang hle a kingli du lo ta na bok nen a moya a se sak nuwa ain la sang thei ta chau kingli chuan chaplek lek chuan khatyang thil voi khata ti po ti na kala yin ti in ti non le tum to lo hle a linan aron ko ta ka chuan khoya ma lo kal lo tura shilin meeting nei turin a chwa san ta ngala linan gu heng a mu chuan a mui thi chu alo shil vata gu heng po chuan twai zawin engma po a soi chuang lo an sum don na lama tel ve pakhat liujang de yan mu tuma a nga reng to thu shilin chu minga sha chuan gu heng chu a meng no lo hle a muturin akal zui ngal anin mu na mun tur a thlen chuan jang de chuan chibai tumin a run ding vata ma se gu heng chuan mulo ang maya kalpelin a thu zui mak chuta jang de chuan run pan nai le thwain a sum don na hwang chunga engtia rengi a om to ti te zotin a thil ti tura man na thara chuan sum lama chan puina arun be sei ve alo ni a partner angin ti ma sama se gu heng angoi reng ta ka chuan ei chu angin atile a ala du chuang law 91 ang talpon ti ma se gu heng chuan a meizel zuk lai chu pak khuluin a thau chuak zuya lin ne na chuan engkim chingfel tura shilin akal san da ya pui atum lo mel khop mai jang de chuan li ne na rang takin khatya alaka gu heng omdan chu zotin a sha thiam lo le a lin chuan a khoi lo tur mi a khoi thu lo shil mukin jang de chuan angai toilet ngala kingli a sha chuak ngal soka kha mei chia kha emni gu heng anula emni ti in zot ngal chule gu heng le kingli te po gu heng motora chuan chuangin
King Li chuan in thiam lo tak hian a tran puina awanga lom thu soipa si in a hmuya ti pem saka wang chuan a in thiam lo bok nen ngai dama dil ve thunga gu heng chuan enga ma lo ngai lo hlau zoka chuta box pakhat hi a sit bula chuan hmu in miawin a pek bom ang chia kha ani a chanu yan yan ngei po in million tam tak man chi tia a soi ngei mai kha ala du lo zet nangin gu heng chuan mi motora chuang to a tiro an ti chu zo mai turin alo shil ve thunga motora an ho ko nga chuan King Li chuan an university mi naw ati tlak awanga dam lo ta anom thu shilin gu henga chu a hrisel na te a tha em ti azota gu heng chuan doctor ne na in check up adu em ni ti lo zotin a hrisel na a thawak lo ani aringa King Li ero chuan tloma la ve dewin a tha thu chu alo soi por hle University lama an dorm ko thleng thla in King Li po in akal don chuan a thla awangin lom thu a shil ve thlapa gu heng chuan jangde ang mi pa a hmuli ani chuan beng ship zel tur a shilin police mo ama po a shil thei thu a shila an in thla zui ta bok lin ne na chuan gu heng chuan dam lo ti lam vel kha enge mo omzia ni ti in a zota lin chuan Miss Shen King Li chuan sha swala ne ani arin thu lo shil ve thungin gu hengan zo na mit menga a hmeltha ka chuan an pi in su miawin a kau chuma a thil pek chung chang le an thla ho vel te kha sha in chu mia wanga ni chu a ring bera su miawin chung chang po lo chui chiang in junior ani achanga university a kal nu in bialpa pakwa lai anei to ti an she chhuaka gu heng chuan anma moto lo tur thu lo shelin lin chuan makti taka melin Miss Shen chu madam muturin a shwai do nem ni ti in lo zot wat atuk lama chuan sarkar hospital lama anin check up tangeya an shi sel na po alo chadun hle nurse chuan ani nei ma a in check up dun ang kha anni emoti in apasal tu hrisel chhazia chu alo shil vela King Li zak chu a sende op mai pona an chuan nu chuan gu heng chuan message athon theilo na chu mu in a block em ni ti in a zot fuka King Li chuan ama zokin a block ma sak thu lo soin gu heng chuan etle rang turin a shila King Li chuan anin bengai po ani lawa angai kher lau ti ma se hetiang hi emni min ru le na tur alo ti makta ka chuan a etle tange nge lin poron lang le in motor an pei to thu aron shela gu heng chuan lo signal zawin a she thiam lo hle a ma se King Li lama ko mu ta ka chuan rang takin an rwala kal ve turin lin sok chuan a soma ma se King Li sok chuan an shwai lu yang ti hlauh ang mai chuan taxi alak thei thu soin akal san nal nal la lin chuan gu heng ne na chuan private doctor po anei renga tinge sarkar hospital kher in check up nan athlanti chu azota King Li rin ngam ani thu in lo chang mai a ril ro pek chan zia po lin chuan a hai lawa yan chuan King Li dor ma lo le ta mu chuan lo pan thwain a lo ngai to ma King Li ero in thoveng tak hian a thil le sakte chu pe in an induna yan chuan film khur tur a chamol mol rengin an how tu ta thu soi a lo shia a class a chol ri do nem ni ti chu a zo changa King Li chuan a una pa hospital bill a pe fel vek to a omna tur mun po a mu to thu le khati fel che angai to awangin a in san chwa thwai tur thu a shela le khazir turin a pois na in atlin tori miaw lawani yan po chu alungai hle a King Li zo ki ro in a eng zong in thil a thlir thiam hle thunga King Li po a in lwa om nu chuan zan khat gu heng chuan aron be hlola she takala in khongya omaron zot in alwa thu lo soi chuan ada le maya chumi nu rewak lawa amu don towa chuan ron bele in hnuai ron chuk turin aron shil tamaye King Li chuan makti taka mengin rang takin akal ve ngal gu heng motor chu alo om nge ya motor changa apya dewa lin po lo dingin motor chung lama gu henga chuta wang chuan King Li po beturin a chulut ve ngala gu heng lawin dom renga mu chuan zuwa inem ni ti azot ngal gu heng po in a thok pui te nen tlem anin thu alo shil ve maya
alua na ni chuan a me sak tur thu shilin gu heng po alo in do ngal zat alua me saklai chuan engwangin nge chulai hmuna chuan a omti gu heng chuan zot ma saberin school lam chu a chawlri thu alo soi maya tuition fee pek tur a nei tori lo thu a shil boka a thei ve le a zom le mai tur thu a shil gu heng chuan chuwang em ni a hma a thil ti angkha a ti tak ti a zotin kingli chu a zakin a in thlashung hle a ami palo du ruk ve em kha zan khatatan a taksa shal na pa ani miao si a zong chu ani lo thu in lo chang tangot chutia alua me saklai reng chuan bra a halawem ni ti chu arun zot le thuta ranglu tu ka kingli chu thu son dorin a in her maka zaklu tukin a hak thu chu a soi ve ma se gu heng chuan minne ka I halauti ka shia alauti ve tla si kingli po chuan nuam ti lo tak chung chuan amudon towa alo kau thu thu le mutur mai ani wangin a hak lo thu shilin mutna a hak chu a that lo thu te a soi nya ni a inrin ma chuan gu heng chuan alama lo pot nai dorin a moya chuan a fo sak le tapeka kingli chu a chang ve na sa hle a thla nu chuan ama muturin nge mutpui turin alo kal ti zot me in anin kara chu tiang chu a thlen thei to lo thu a shila ani lawani chuan voi khatma anin mu to lo tur thu shilin go heng po tho hokin motora changa chhuak turin a shil tangot motora an tlan liam nu thleng chuan kingli chuan a thir wangwanga mei che pakhat ve mai ani ami padu em ni ma se ani chuan ala ka changa be sei anei wang chaw pana nga yin chu tiang thil chu ti saka du si lawa atuk lama kingli chuan na zong le in golf khelna hmuna a mule alom hle a chano yan chuan ron be hlolin poisa wangin a zirzom theilawa ti emo ati thu ron shilin ma se a tuition fee tur yan sing ni chu a pek vek to thu a ron soi tamaya kingli chuan makati in ani lawang lauti ma se yan chuan a chiang hle thunga a boi thu soin ada san ta top chuta aril ruwa mi pakhat cha lo lutin she tak chung chuan a betang nge gu heng chuan alak rualin a tuition fee a pek sakem ni ti chu azot nga la gu heng chuan zir lai ani chuan na sa taka lekha zir mai tur ani thu lo shil zekin thil danga in mang boi hau lo turin a shil khur khura a hmel thata wang rengo chuan a du ti kwal tur ani lo thu shilin adam lo ani chuan tu man an chan pui lo tur thu a ron shil kingli chuan chutianga ti vak turin a thian te po ani lo thu shilin gu heng chuan lekha zira na thokwa to hau lo turin a shil ve thunga ani lo chuan khoya changpon a ron shwai chwa she don lo thu soin kingli ero in lekha zirna hun anei lo thu le poisa chu la let le tura shilin ani lo chuan engma lo mai bak ani don lo thu a lo shil ve thunga gu hengan a chan ma chuan kingli chuan phone kal tlang chuan mei che che cha tho ma she tamaya gu heng chuan mei che ompui me ka na ya nga yin angai to tak lo ti in thin rin tak chuan phone chu ada ngal mak gu heng churun langin meichhia alo ompui ni lowin college no pangpahni poi khoite an lo manzo ka lo ni kaltir sham tura nge nin zirlai chau an la ni thu an soya lin po chuan an college kalna te ron soyin do ta soi lo ti aron fia ma se gu hengi ro chuan an principal shela action la turin atita thawr chung mei che pani an shwai chwa nu chuan lin chuan Mr. Jawan sumdon na konga in be paturin golf kheldun puya alo som thu a shela Mr. Jaw ati chu amma an sha chin ni lawin afa pa zo ka ni thu le asum do na te po chu pa kuta ve ka om to thu a shil ve boka rem chang man thei te po a oman be se ya kalarim ti ta bok golf khelna mual churun langin by air technology lama an president ni mek Mr. Zhao po chu akandi golf a khelaya a chu chul alo phur tu tur an ti chu panin avakawa
chu nu ron in her nen anin mu che chuan makti in an ming ve kok mai chu nu chu tu dang ni lawin kingli nge ya ni Mr. Jawi ji chuan a ming nge in a kau thei ta boka kingli po in anau pan la ya u ang chi a alo en ve chin yuje a mu thu chu makati in a hlim ve hle yuje chuan a chan chin te zo tin a u nau pa din mun te po alo sha thu a soya rampo na lekha a zir wangin an buai lai taka engma alo shat ve lo thu te a soi ve boka kingli po chuan college kal ve to ti te shilin yuje po chuan alo lian to hle mai ti in anau pang chebol ti ti a kingli po chuan lim taka lo chang ve zelin nuam ti taka anin kom nu chuan tuna engwanga class kal lo nge ani ti azo ta thuta kingli chuan dot war lo soin summer chulan nei thu alo shila midang ti boy lo adu wanga ni ber yuje heroin dot soi ti chiang takin alo she thunga thin ur lek lek chuan dop ti ti hian apma po in anu avabyak thu le apatia umna azo thu te shilin engboy na nge anei ti azota a o a khau deuh buk nen kingli chu alo tim deuh choi choi ti a sha chuan thok la hokin dam deuh zok hian ama angai to em bang zo ka ni thu shilin dwa takin aluwa chuan a chu sakle ta zoka chu ti lai tak chuan gu heng chu ron langin kingli chu a ron pot sun dora Mr. Chau chu an candy mai laka alo luang lam ve la ni mo ti in a ron mu sit mel le a ril ru take ro chuan kingli chu mi padang at na ya phal hlol lo ani thung yuje chu lo nui hakin asha swal thu shilin anno pan la ya chang to a in she to a farnu ang mai zo ka ni thu a shila gu hengi ro lom mel ala pu chuang lo an ke dai te chu in thleng tur ti in yuje chuan lo rem ti lo ve tla thunga kingli pon nuama ti lo mel ema wang chuan akyanga omtir zok chu tumin ma se gu heng chu atuma ru le a Mr. Jao po a secretary wangyang chuan ron bek borin adu anga ti tir zok tura shilin ani lo ani chuan anin sum don ton na lama ngong anei pha hlauh yuje po chuan a rem ti ve ta sham gu henga golf khel lai chuan kingli chuan velin a bol wak son chula in alo pe zela gu heng zok churun chong masa in yuje nen chuan ala ring hlel le a kingli heroin u naw ang ba kan ni lo thu alo soi ve tla thung chumi nuwa a class chu akal don nge a na chang chuan ama a chol theinan ma ala zok don ti in a voli a kingli chuan na tho ama mo thu lo soi tlatin poisa chu apek let le mai tur thu alo shil thunga gu heng chuan thin rim mel taka alama pot na yin midang pek tir atumem ni ti in a zo suya kingli heroin yuje a soi chan ti shema se midang enroll boy tir atum lo thu chu a soi ve tlat gu heng chuan ring hlel zwal sotin a taksa chu man changkai le atumem ni ti zo tin kingli chu a ril ruan na hle a gu heng chuan mi padang amut pui thei lo thu shil le in kingli chuan thoka la hala chang tak mai hian chutianga ti tura eng in zom na ma an nei lo thu le an ni chu zan khat om pui zwai ang lek ani thu le avoi khat na a shal na mai ani thu a shila an din mun chu soi chiang hle gu henga du na te chu a thu fan boka gu heng po chuan tloma ala ve deuh tange angoi ta mak an ho don thleng chuan yuje chu la becha hlei thei lo viau ma se amoi tok chuan a bia a lin chuan midang kyanga akal san tak tak do nem ni ti lo zot non le nga tin go hengi ro in anin rem na poisa yan singa lo pele tura shilin abak anuna enroll atung boy to lawe yuje po chuan kingli chu ho poya so min kingli chuan lo nar ma sa zeta unaw ang chi a enani chuan ti tir tur nge nin kingli po chuan apom ta sham adin mun te chu soi puin yuje chuan chan puin na po ni law college alu theive ta ti lom puin nan ti in poisa pe ka tuma kingli heroin ala du tlat lo thung chumi nuwa yuje chuan cocktail party kalna tur anei thu soin kalpui mai tur a shebok lo nen ama chuan kalpui a shem ti in a som ta top maya kingli po in alo shem big lo ba ka a una pa angin a som ani bok nen phur taka lo pomin yuje chuan a thom hak tur atum thlap boka
ina thlen chuan a in kota linan alo ngak renga poisa omna bek chu pe in gu heng hne na chang ani thu shilin akal son le ngal atu ka chuan yu je chuan gengli churon lamin a thom nu moi tak pe ka in bela mu cha chuan mitla lek lawin a mel ngot ngota a bula ron thlen thleng chuan a mit chu ala son hlei thei mek law gengli chuan chutiang chu ala hawak ngai lo buk nen a mak riawin a in she thunga yu je ero in a fakna sa hle thunga party nei na mun an thlen nu chuan rin lo takin gu henga melan mu zui le ngala gu heng chuan ngei tak hian a ke dai lo shwai lo lo ti elek lek chuan ati a yu je chuan lo chan thwaya a u naw nu ani thu chu alo shile fiam sak wak lo tura ti bokin ril ru doi chi ani bok nen a veng ve hle a go hengi ro in ngei tak hian doi zep tak ani me lo thu alo shil ve thunga a tong kam me nei che da wang chuan gengli chuan she umati hle bok sum do na lam soi pui turin in chung lama an shwai chho ta hlau zo ka gengli le yu je ten thilan ei mul la chuan me chana le chhelo tak ron pen lutin yu je chu arun bai bai zewa gengli chuan sha chak me lutukin alo zo zui ngal jang chung ko fanumal nei chun alo ni a jang le gu te in sum don ton na tura ta na in nei na manga an chung ko thun zom an tum dan te chumi party po chu an chian te anin sha chan thei na na siam sakan ni thu te alo soi ve thunga gengli chu a thu sha deng khong taka wang chuan om mai dan tur po a shelawe yu je zok chu a chan te ho kom kwal tur le ani chu ama a alo om thei thu shilin yu je po chuan kal kwal vak lo tur ti chuan a kal san ta ngal gengli in thil lo ei mul la chuan tu emo hian a thom noa wain ron ti bwa in chu tu dang ni lawin jang ho fanumal gu henga nu pui tura an soi chu alo ni renga nei taka nui velin a thom no ati bol hlo saka wang chuan ngai dam te dil moi ve bokin ti fai turin an wages pakhat chu shwai turin a shil zuya kingli ero in ama ain en kol thei thu shilin alo nyal ve thunga pakhate ro chuan mi in hetiang an mu che chuan abuli emo an ti rew wange ti in an nula chu a shwai tir ta thawa nula chuan room pakhata shwain in thlak na chu a pe zuya tu na a hak lai ai ngot chuan a man po a tau fe thu soideu kherin a kal san le ngal kingli chuan lung oi lo hle ma se ti ngai na dang vak a om chuang lo bok nen ngoi rengin in thlaka tuma a thom no a phel kim man lo tia chuan pon lama thom omin rang takin a bi runga la go heng le lin te churon lut ve no lin a thom no perfume an ti kai rim tui lo taka wanga in thlak tura kal ve thawa lo ni linan akal san nu chuan go heng chuan in thlak fel mai atum zuya ma se king ni hlau thong taka lo bi ru chuan thom chhuwa palin go heng chuan na omna lam chu a mel deuh renga chumi nu chuan engma ti lowin akal son zuya kingli po in gu heng chu akal ta anga yin rang takin ron chhuaka man mo taka in thlaka tumta ka chuan gu heng chu aron lang le hlol mai kingli chu phok lu to ka mengin gu hengi ro chuan a be sei ang tak mu ang mai na om thunga nei om lek hian ama bok aron in lan de a ti in kengli chu a thom na thlak tura miss jang in thok ten an shwai thu le waina ti bok balwang chawani thu lo soin ain veng ve le a gu heng chuan yeji ape ka ni wangi nem ni a thlak du lo ti deuh kherin a lo zo deuh muka kengli chuan in thlak na hun ala nei lo wang zo ka ni thu chu a lo soi ve maka gu heng bok chuan a shimin a thom no chu ain me lo thu shilin yeje du zong chu ama nen ain rem hlol lo thu a shil le ngata chumi nuwa lin chu phone na be ngalin kingli thom no chu ron ken sak turin a shil zuya rei lo te ya lin po chuan ron pe in gu heng chuan kengli chu haturin a shila kengli in alamai lo te chu yuje in thlak pui kher adu emni ti le mukin thinrim takin a korpek chu a the thlat noka kengli chuan anin kara ingma om lo thu le u naw ang mai an ni thu soi ma se gu heng thin chu arim chun mai thunge wain da do kana chuan nor betin engwanga nyal ring nge ani ti chu azot ta thlota kyangli chuan
mei che tam tak anei ringa lom ti in mawian ba ka phone anin biak ni po in mei che dang te po ti in ama zok chu engwanga kaltir ve mai lo zok nge ani ti chu alo zot ve ta thlot thunga ngu heng chuan amma ne na thil ti dun chu nuama ti wanga ni thu alo shil ve khau thunga a fob zui ta bok kyang li chuan na sa takin alo nam ve thunga go heng chuan fob le tura shilin kyang li chuan adu lo thu chu alo soi maka ani chuan keiman ti in a fob zui le ngonga linan kong kapon lamat changa arun kauta ka chuan a thla thei ta sham thomno chu thlak tura shilin a chwa san tak ngal kingli ru ma changa arun chwa ve le chuan lin chu alo kal son le to a go heng chuan thomno chu ain me zok le thu shilin a una pa jaw yu je lata chuan om turin thuron a pe zui bok pon lama kingli chu ho turin yu je chuan alo ngak ring to a thomno thlak chan te lo zot ve bokin kingli in a chan nu chuan motora alu tir zuya an pia loka run chuak ve miss jang le gu heng te chuan run mu ve in miss jang chuan gu heng chu ho puya so min gu heng chuan ti tur danga nei thu so yin kingli omna chu apan ngala yu je chuan lo mu masa in alo bevat hlauh ve ngal tura shilin kyang li bula chuan a thulut ve tak ngale yu je chuan makti hmeltha ke enin kyang li chu passenger seat lama chuan alo thuzok mai do nem ni ti in a kawa gu heng chuan alo phal lo tlat bok nen kyang li chuan boina a chwa mai hlawin a thutna chu poi ti lo thu chu a soi ve ta mai a an ho ko nga po gu heng thla masak chu tum yaw ma se kyang li zok chu thla masa tura a ti deuh tlat awangin a thla masa ta nge a kyang li in a thlen chuan yu je nen chuan thata ka in thla in mamu anei ani pho chuan bezel tura shilin akal liam tur po a thlir zui wang mai gu heng chuan alo mu mai mia lo boka kyang li chu adu ani ti ro ti in a zo ta mia yu je po in anau pan lai kha chuan me cheno pang du om takani china tu na ero thata ka ron chang lianin mi thin lung ti ke thei hial khopa me chemel cha ani tak thu chu a soi ve a adu ti chu a phalawa ma se a shilani chuan chwa pui adu don chuang lo ni in a sha a anin zum na pa ngai thlenga che thei ani wangin risk ala du lawa gu heng ne na po adu ve thawani ti ro ti in a zota gu heng chu alo ngoi reng thunga atu ka chuan kingli chu a part time na thona hmuna kalin golf khelna atang chuan bana tok tange a VIP lama changa complain an don thu shilin kingli chuan a hrethiam lo hle a an ho tu nu po chuan a tho tha zia lo shat pui tu ani angin a hlo le bonus te compensation anga adon vek tur thu shilin a ui ve hle a ma se ti the nei si lo a complain tu po sui a thian miaw lo wangin a shil thei lawa ma se mi mal thil wanga ni arin thu ero a shile kyang li ril ruwa ero gu heng alo lang ma saber thunga painting class apek na hmuna chang po no pangpi pakhatin atu te zirtir tu tan high school graduate mai chu adu lo thu shilin alo complain ve mek boka mithiam takre no pangte poin an ngai na takani thu shilin college kal lai mek ani dan te po shil ma se no pangpi thin lung an la ne thei chuang lawa atu ten nakin zela zirna thazok dong tura mun cha a an lo thei lo pha mai lawin man nge ya phuta an thu soi lo she phave reng kengli po chuan rilrun atakin aban tur thu chu asoya an miss mani chuan a thiam lo ni lo thu le abana ngai lo thu shil ma se no pang chung te lung a oi miaw lo chuan ti in ama zok chu abang ta thunga an ho ko nga chuan van tlang chutna an siama chuan chu in a chap zoi boka adin mun chu a harsa in anna pahni atangin ban ve ani a enge ati le ta kang ti in beidong takin ain dom kun tlok mai chuti lai chuan doctor jaw hauran a una pa en kol tu ne na chang chuan kol dongin a una pa chu thok na lama har san na darkar ni liam ta vel khan anei thuron shilin adin mun chu a that tok to ri lo hle thu chu aron shil zui le ngala kingli chu a to zwal ngoi ani ber ma se doctor chuan treatment har chu
ve chin tu ra thu ron pe in a una pa tha chwa le na chu a zung zong in a tiam thei lo na a 10% chaw ni ma se adin hunin niam lam apan zel a chuan ti ve mai turin a shela kengli chuan sum engzat nge nga yang ti lo zo tin million khat lai angai tur thu a ron soya kengli chu a tho hok mai alo in ngai to tur thu shelin doctor po chuan adin mun a thawak lo bok nen an tlai mai hlauin shil le thwai turin a cha ve boka anin biak na chu an ti top ta bok ina a ho nu chuan gu heng ne na poisa di le mai chu atum dewa chuti lai chuan akongka churun ri dot dotin a thenom pa zuru ya lo ni ni tam tak alo en thlak to thu shilin kongka chu hon sak tur le alo len lu du thu chu aron soi tamaya kingli chuan hlauh thong lu tukin kongka chu a thei angin bung ro te nen chuan awadawa kalbau turin mang ang tak chuan a shila mase chu pa ero in kalsan mai chu atum lawe midang akau tur thu a soipo in tu ma in athom an sha lo tur thu in a soya wa nei thak takin uje chuan kingli churon kolin kingli chuan mang ang takin adin mun chu alo shil nga la uje po in police bevat tur a shilin ani po arang thei ang bera alo thlen ngal tur thu a soi zoya police po bengalin pon lama mi po in kongka chu nor hon ngei tumin alo ti ri bur bur reng boka rei po aliam ma chuan pon lam thom chu a re ta dia ka chuta uje o nge in aron ko ta ka chuan thowa in kongka chu a hon saka uje mela mu chu athla amwang ngal hwai mai uje po chuan me chetana omna chu a him lo thu shilin abula omri mai turina shila kingli po in I he lawin a hlo em wang chuan alo pom qala a thom no tle ma sung ala khom la chuan uje chu a secretary wangkyang chuan Mr. Guwan in mu puya arun som thu shilin uje chuan atuk lama amu mai don thu shilin alo nyala mase wangkyang ero in Mr. Gu lungan ti oilo mai chu alo hlauh hle a kingli po in anin biak na alo sha de vek awang chuan kalzok ri mai turin shil ma se uje chuan abula kalve zok turin asom ta thunga klap pakhata chuan gu heng le janglu te chu in nei taka chu in janglu chuan a betlon na sa hle a mase gu heng ro chuan angai te te in anin le mel to hle a an mani chungchang lo sheve tu bara om te chuan anin nei tur chungchang an soe nyang ti in mi an ti thu te an lo soi sep sepa an lo ngai ven hle uje kyangli te po ron thlengin gu hengan kyangli a mu chuan alo mel na sanga hle a uje chuan chhut na a chuan chhut puin kyangli po in nuama ti lo mel hle bok uje chuan janglu chu be masa in apel thathu te chuan a fak masa a janglu po in dei ta ron shwai ni mu ti in anula po apel that ve thu lo soin gu hengan angai ven ti a she to boka kyangli chu angai theilo ru hle thunga chuta athom no waina ti bwa ka wanga a in thiam lo thu te soin ngai dam dil nan runding chhuakin wain chu dom puya asoma kingli chuan zulam ati theivak lawa wangin uje chuan lo phat sak ngal wata kingli ai chuan ama in adom pui mai tur tho soin janglu ero in dom pui nge ya tum ru hle a uje po chuan ai wadom sak mai zok alo la tuma janglu ero chuan lung oi lo deuh takin a khongai deuem ni ti le atan thil ti har salo turin alo ti maka kengli po chuan ngoi reng du to bik lawin nau khat che alom ti in rondom pui atuma a in ma deuh chuan gu heng chuan du tok turin janglu chu aron khak ta fok maya aron tho chuak zuya kengli nau chu lak sakin a in theilawa ti ani lom ni ti in wain omsa chu a lei buak sak ta veka kengli chuan gu heng kho sak dana wang chuan nuam ti lo takin restroom lama akal tur thu in a in thar film zui ta boka gu heng chuan en zui vong vong bok janglu te po chuan an lo mu mai hau lo bok restroom changa kingli let le lam chu gu heng chuan lo pot pengin kingli po a phu zoka gu heng ro a thik na in a chia ne to em wang chuan amit meng po a thip to hle
kingli in ama shangai lo ang maya a omte chu a thin rim em a chu mai ni lo ama omlo ni se zu kha a in nge yanga a ruya ni phai chuan kha pa yuje khan alaka enge ti du don ti angai to na te chuan alung ti oi lo zwalin kingli la chuan ama boina ani thule ani chu lowin rol ve lo turin ati mak zel mai si a gu heng thin rim le tuk chuan thin vak mai du mel hi aput to a ama ne na ati ang khan jaw yuje kya nga chuan omve emni ti so tin amel rum hle a chutiang khopa angai dik lo chu kingli chuan thin rim ve to thungin anuna inrol ve to lo turin alo shil le a go heng thin ur chuan banga nor betin yuje ni lo akianga om tu ra shilin a fop zui le a kingli chu alo tal chuak rang hle thin rim le rel runa tak hian tinge chutianga alaka a che tlat bik ti zo tin anun ati har sat pha thu le hadam tak po a omtir theilo chu enge ti dik lo anei ti zo tin zalen taka omve turin le mani du thlang turin dikna anei ve lawem ni ti in azo ta hiala go heng po chuan chuti taka kengli ril runa a muta ka chuan in thla dulin alaka a thin rim na te po an kyam ve dwa ka khongai hmeltha khian du thlang thei tura dikna anei thu shilin akianga om turin asom ta zoka fu tuma akun nyam lai tak chuan kingli chuan lo beng sunin gu heng kianga om chu thlang lowin akal san ta zok kingli le UJ te ho ko nga chuan UJ secretary wang kyang chuan contract de fel tura kal ni ve si Mr. Gu restroom ma akal lok alo let nuwa engma ti adu le tak lo chu engi achan ni theyang ti in makati thu te asoya yuje chuan until roman te chu en chale zok turin alo shil ve thunge chumi nuwa kengli ne na chuan naniang lama zin lok angai tur thu te ashela kengli po chuan kalve adu thu lo shilwatin a una pa an enkol na mun ani bok nen tlo na hun cha a alo nga ya kalmana po ti boy atum lawa UJ eroin a farnu ang mai ani thu shil le in accident an to nuwa alo le chawa a chan pa na wani angin alaka po mo phur na ane ve thu te shilin kingli in ti boy lo ngon dan angai to chu alom lo lek lek zoka kingli po chuan chu ti taka ama le a u ngai poi mo tu chu ti in alo pom ve ta sham nan cheng lama a u na pa omna dam do in a tlole meu chuan a u keng yan khuma engma shelawa mu chu mu in a nuka ul chewa a pate yan an ina shal sak thu te soin a u chu adin mun har sat lai tak chuan a kianga omve turin ama mo hle a ti thei engma anei box si lawe yuje po chuan alo nem ve boka yuje pon lama a chwa chuan Dr. Zhao nen in mo in Dr. Zhao chuan alo kau nga chat theya kingli po in ane shadan su shelo ma se makalo tir ve hle yuje chuan mun danga in belok turin asom zui tabok a u kya nga chuan gu henga school kalaya a mel ma berni chin nen anom dun dan te chu shilin har ni se chu a thin rim tur zia po asya a ma se kongdang anei meu si law Dr. Zhao po ron lang le to in kingli chu an treatment plan thar te chu aron shil fia zung sunga dampui to te profile te da bokin azinga mi chu kingli chuan shat lo nei ve bok nen a u po chuan a dampui thei ngei a be sei na asang ve to hle a treatment la tur chuan thutluk na asyama poisa pu alo ngai to tur thu a shil bok UJ nen thil eya pon lama an chwa chum chuan UJ chuan kingli omdan chu a chik le a thil vei anei ti shathiamin a u dam lo na chung chang nge ani te po aron ring thiam ngal maya a treatment plan te po chu ron soi chwakin chutiang lam chu ama ku ta da tur a shilin million chuang lai mai chu a man tir tur thu a shila kingli chuan makati in atir chuan anyal dewa baka engtika nge arul le thei don ti po shat ani lo bok nen chuti maya risk lak chu angam lawani yuje chuan antan ati ve tura re nga yin kingli in thlasung taka oma mu chuan atan thil pakhati sakve turin angena ano shisel na atanya min company lampo akut vekani to a
kopui chatak ane du thu shilin ama chu anu po in asha chian le angai na takalo ni bok nen abial nu le ma chang tur chuan angen ta topa kingli chuan she de uma se ama ngei po in huap taka pui tu ani na lai she rengin apui ve theina to ka chuan tlan chha san atum ta bik lawe jangjeng lama Mrs. Zhao chu tlodun vat an tum bok atuk lama chuan secretary wang chuan kingli chu kopul ring man to tak run pe in uje tirani thu ashila kingli ero chutia atak tak angmaya a chu nuam tilawin in ngai zong lem tur mai an ni a chutiang ti angai lo thu soin alo niala pekir le mai turin alo shil secretary wang chuan atan thil nuam takani lo thu shil fe in ama zok chuan pelet mai turin angena kingli po in aman lo ti tur thu soin alak sak tangi nge chutia anin biak lai chuan secretary lin ron langve lolin Mr. Guwan abyak lok du thu aron shila secretary wang chuan rum taka melin alo rem ti lo nangin kingli zok chuan boina chwa mai hlawin azoi ta zok cafe pakhata hian lo ngakin kingli chu tum deuh bar hian abula chuan a thu thlave a azongem ni ti azo chuan gu heng chuan secretary lin mel chuan engtik nge jangchenga akir don ti zo turin ati deuh khera ngei omve takani secretary lin chuan kingli chuan shevek ma se gu hengan ti tura ati mewang chuan azot nun ve a kingli la chuan direct a shil du bik lawin thilpoi mo soi tur anei lo ani chuan akal don thu shil turin ati ve li a chutiang chuan thu chuti kwal rengin gu heng chuan a shil ma chu kaltir atum lo kingli po chuan arola ho tura ati taka chuan a ho hun tur ala sha lo thu le jangchenga akal tur thu a shil ve tange nge a uje te chen na mun ani ti gu heng chuan lo sha chiang mai si a thin rim hle a una pa en kol angai wanga khazan pu hun man pui ani md azot le tange nge a kingli chuan makti tak hian engtin nge a una pa chanchin an lo sha ti te zotin an university counselor nen anin biak thu le a chol chan vel te po alo shil thu lin chuan alo soi thwaya gu heng chuan a una pa enkol na mantur atum sak tur thu shilin school chu kal le sok turin a shila mi pakhat mu puya asom bok mase kingli chuan alo nyal ve tlat to a gu henga thin ti ur le in kha yu je wang kha emni a som na chu a nol ati a ani aya sponsor chatur ane yemni ti in a thin rim hle kingli thil khai po chu lak sakin a en ma chuan kingli chuan alo lak let sak thwaya eng thil nge ti alo zot muka uje pek zungbun ani thu a shila gu heng chu a alo chau khapa kianga omkha atuma mo ti in a mel rum hle a kingli po in thin rim tak chuan chutiang thil ti lo thei lo siam tu chu ama ani thu alo shil ve a gu heng chuan makti taka mel hian eng moi soi alo ti deuh hu kingli bok chuan ama chuan a hra chiang zok fe ang ti in anna patni achanga banna ato chante a chuan na pu a thin rim takin a hosan ta ngal gu heng chuan lin chu melin anna lama inrol na ana yem ti chu azot muka lin chuan rang lu tuka thupek lo engma ti anei lo thu alo shila thil dik lo om ngei ti a shathiama zon chwa nge ya tumbok uje in lama ho chuan kingli chuan chu e lo pe diam to a ama nge in rong lo bolin uje po a hlim hle a chome te chu hantem ma savelin kingli po thlamwan mel taka omin a hlim ve ti alang chiang hle uje chuan engwanga zungbun chu la du lo nge ti azot ta thuta bora ka in thak ngal kingli chuan a tak tak po an ni lo tho soin chutiang kher ti nga yin a shewak lo ti chu alo soi ve nia ni a uje ero chuan a ang thei ang ber tura engkim chu a fel faya ngai tho shilin ngun takin a shil fe a kingli po chuan nuam ti lo hle ma se alo in nuk lu to miawa anyal thei ta lawa go heng nen anin mu emni ti zot le in an thil ti te azot uluk hle a mi pakhat mutura shwaya du thu a shil thu soin mase anyal ti po a shil uje chuan go heng chu mi lo om takani thu uluk taka shil fe in ani na ya om lo sham turin a chamul mula
kengli po chuan alo ngai thla uluk le jang chenga an let nu chuan a omna tur te po angai twa sak tur thu soin kingli ero in zirlai alani a zirna lama kal adu thu a shil zok thunga damdo in lama chuan kingli po in na una pa treatment la tur chuan thil poimo ngai ho zong zong chu chingfel thokhatin doctor jaw berber chu alo lom hle a kingli po in be se na sang tak nen a una pa chu adam chhuangei na turin risk alave tak meu mewani a ho tur chu nurse station a chuan a una pa ang thawa dam lo alo mel shat ve thin tu na an enkol dam tak niya doctor jawan asoi mrs ja chu mulolin ani po in alo shele hle a anin bengal hlut kingli po in lompui na te a hlan molmola pija ipo chuan a una pa po chu adam ve thei thwai be sei thu te shilin kingli po in phur tak hian treatment te po an lak ve to don thu a shila pija I chuan eng treatment nge a soi lo zo thwain doctor jawa treatment chung chang a shat ang chu a shila anni po an lau wanga daman ni lom ni ti zo tin pija I chuan ani haulo thu alo shil tamaya an pa chu van nei wang liao liawa ama aron chachwa ka ni thu le eng treatment ma an lak lo thu soin doctor jaw treatment soite kha chu medical association lampo in ama kuma an lo nol sak dai to thu te a shila anni po a offer nge ya mase an du lo thu te shilin kingli lung chu a phudup dupa enge modik lo omti a she thiam ta bok ina ho nu chuan ngun taka paper chu en le in UJ lo ho ne na chuan hlauh thong tak hian a thil shat ang te chu alo shila doctor jaw chu a ring tok to lo hle a UJ ero in lo ngai thu tak sak du lawin nang chenga an doctor thiam ber pola ni thu te soin hlauh thong lo le engkim a that vek tur thu chu alo soi maya kingli in han soi bel deu atum te chuan a na lama a chau thu chuan lam siamin poisa chu alo pek tur thu a shil nuwa room lama alu san ta daya kingli ero a mai mai theilo a chung ko nei chun nun na ain thap mia wa na sa takin doctor jaw treatment chung chang chu a chui chianga mu chwa po anga ta hle atuk lama chuan doctor jaw chu a office awa mu in a thil sha le fin fia na anei angte chu a keng ta veka doctor jaw chuan an mani mai ni lo midang laka le zel po ati lo nan avo ta riap doctor jaw chuan thatak hian in beng dai tura lo shil zelin kingli mu lo lama chuan a office kongka chu a kalte te a mel dik tak chu aron langta kingli aron har thu chuan a omna chu a she mai lawa in zaina khuma lo mu in phwar be tlata ni bok abul loka chuan doctor jaw po omve in damdoya sia molmola kingli chuan eng thil nge ti atum ti lo so tin ani la chuan a una pa experiment tan amang theilo ani chuan ama chu koma a sia masa in amang mai do na ni alo ti sam eta kingli chu hlau thong hle doctor jaw re ru ne tum tak chuan komin thil dang te po ti in hetiang lo hian ala hlotling thei ti te chu shilma se doctor jaw re ru buain a thwa ka ero thil pakhat bak a mu thei to law chutia kingli rejection tu ra ain ba sai mek lai chuan kongka chu ron in tlo hong chua yin go heng aron lang hlol maya doctor jaw chu aron tlo thlotop bok kingli chu ngai to tak hian a phwarna shui te chu a phel sak ta thwai thwaya doctor jaw aron thau chuan man ro manga ron be zuin a kuta ron hliama lin ron lang vele in doctor jaw chu ama nge yin aron chingfel ta ngale gu henga kuta changa thi sen far zoi zoi wang chuan kingli chuan mang ang takin gu heng chu a boy pui ngala gu hengi ro in kingli a hi mem ti mol chu ngai to in a taksa engma na a omlo ti a sha ta ka chuan nget takin a oma apom ta vong vonga damdo in lam ron langin gu henga ban hliam vel chu doctorin atom saka thuk ani lo na a man vel na ala khor deuh tur thu te soyim kingli chu ngai to hle turin a shila gu heng chuan lawin tina der kwal velin lin zok chuan a rilru tak chuan ama po in silain an kap to a
tiangin azwaw lawa sin mole ti in a ril ru chu alo in swal na sa hle a doktorin ama pui thei tu om thei se ati le ta ka chuan ama en kol tu tur an lamai do nim ni ti ya gu heng churon thwain gu heng a signal la chu alaman lo na samai si mase vanei thlak takin kingli zok chuan ama wanga in hliam ani a en kol chu ati ve tur ani thu alo soi ta hlau zoka gu henga in lama an let nu chuan boipui ngal zungin gu heng chuan khuma a thut nu in amal chunga thutir chuan akwa ve ngala kingli po in lo nya loin vo in lama a chan puina wangin lom thu te chu a sil ve boka gu heng po in alangai to ema wang chuan a hun taka lo thleng lo ta se a chunga enge thleng ta ang ti te soin a phone chui ti ra an zon na sal sia alo soi ve bok kingli po in chuti taka angai to na awang chuan alomin soitur po a shelawa anu deuh chuan a phone man dilin uje bek a du thu a shela gu heng chu atum le ngal bur mai kingli chuan a baute thu ta wangin angai to hle ang ti ma se ala chang du chong law akuta zungbuna mule lek phei chuan aming rum hle a kingli zok chuan anu din mun chat lo wanga angai zong anga lem a chan na wanga ni thu te lo shil fya zungin gu hengi ro dot manga mi bum tum ve la in ro tir ve chu adu hau lawa azung bun po a phone man angin na sate ma wanga a le ta tan ti in alak sak ta da ya kingli po chuan nakina alapek le mai bai se yin phone chu amang zu ya uje po chuan lo ngai to tak tak le a om na so ya a shrai ngal tur thu shil ma se kingli chuan a him thu le a tu ka alo kir tur thu shilin anin biak na chu ati top ta zoka kingli ero aril ru ala ha me hle a gu heng po in a hailaw a una pa wangim ni ti so tin a chan chin kim chang shil tur le jang cheng lama in en kol thei dan tur lo bai pui sak tur thu a shila kingli chu phu sokin a hlim kher mai rang takin a una pa ming shen king yan ani thu le an chen na akum za te chu soi zungin shen king yan ti a sha chuan gu heng chu alo ding hal thwai thunga shen king yan mo ti in kingli chutna lampan chuan azot non le ngata kingli po in a una pa nen chuan anin sha thu lo shilin an no pan lai po in anin swal chin thu alo soi tamaya anawani chuan gu heng po chuan a shenge ya mase kingli ero engma asha to lo thu alo soi deuh tlata abula chuan chu thla in an chung ko chunga chuan eng tak nge thleng ti chu azo chang ta nge kingli chuan thok lawang wang hian anu le pa chu accident wanga arwala an boral thu le a una pa hetiang ani bok nen apate chuan rem changa lo la in an ro sum zong ba ka anu le pa te nu chhian hnung ber anin thlengin a shal sak vek thu te a shila a una pa en gol nan le adam chwa thei nan school po kal tha thei lawa na tho angai thu nen lam chuan a shila gu heng chuan a khongai hle a ama a alo sha swal na zonga te po chuan in thiam lo na in a khata kingli mi tui luang nya shu khul sak ba chuan tu na chang chuan mi tu ma in an ti nat a phal le to lo tur thu a shil ta chara a thu soya chuan a tu ma chan zia po alang thei hiala kingli po chu a thin lung takin anui ve thei ta bok an pa ni chuan chu zan chu lim takin an mangdun le ta nge atu ka chuan uje te nen anin mufu a kingli chuan ama wanga ain hliam thu te lo shilin uje chuan gu heng chu kingli ai o chuan lom thu shilin ama nge in aru le tur thu alo shil ngal zunga gu heng chuan atan tu ngei ni alo ti mak uje chuan a farnu angani thu ba deuh tak alo shilin gu heng chuan tuna chuan ata ani to thu alo shil ta mi a uje an run to atum po chuan a phal to lawe kingli po chuan alo soi sel du to bik lawa arwala jang chenga akir tur thu shilin a u angai to lawem ni ti azo po chuan gu heng puina a jang cheng lama in en kol tura an shwai tur thu alo shil ngala
gu heng chuan nget taka akut chel sakin kalpui mai atuma je bok chuan kingli chu lo ti ding le in engwanga ama in ngat ve thei me lo nge ani ti chu alo zo ta thlota kingli po chuan achunga alo thatna te shereng chung chuan atan chuan a una pa ang che ani thu bakin a chang thei lo gu heng po chuan le lok ti in a ipte atang chuan je pek zung bun suron phorin akot ipte a athun saka nangman lo kol to zok ro ti zawin kingli chu akal pui tanal nal jangjang lama chuan kengyan po damdo in chabera omin enkol na po adong tha a an ho tu pa ber po gu heng nen in she thataka ni awang chuan kingli te po adu sakhle a mamu an ne ni phot chuan beture shilin a una pa tan po in enkol dam le be sei om takani thu le an enkol na ata na an man tur te a shil nual nu chuan a chwa sana kingli po chuan hlim takin a una pa khuma mureng chu bia in gu hengan ata na athil ti sakte chu a shila alaga chuan ba tam takan nei thu soin a thin runga adu na po thup to lo chuan akianga omzel adu thu chu asoi chuak ve tabok chumi hnu lokai university lama changa ko dongin library lama a una hmun hladewami in thil donate nei thu aron shil tamaya avathen chuan chu po tu dang ni lowin gu henga lo ti tir thawani class rate tak a local to lo bok nen ama byak po thei dan tur le ama ta na chatur vekin ma alo la ve char char lo ni a lin po local ve in an miss legal nu te chuan an ti ti a kingli tak po anwe za hle an dorm lama alet la chuan yan nen in tokin an counselorin azon thu le go heng te company in donation an ti le awanga lom thu soina ti vela pangpar petura an du thu alo shila kingli chuan a she thiam lo hle a mase yan chuan phur tak mai hian kal tura an ti na lama chuan a shwai zuya an miss li bok chu lo om le in pangpar petur chuan kingli chu an ti nge ya mase ain thuam dan na wang chuan alunga oi cha law ama za lo na ani palang ti hlawin thom na formal deuh zawk haturin alo shila yan chuan afaya athiang hlim boka a tharenga lom lo ti mase alunga dum cha law chuta an hnung lama tang chuan an classmate tho miawin chu lo langin thom na thlak nen atlai pal thei ti in ama zawk chuan pe mai turin aron in volunteer a kingli po chuan poya lo ti lawa an miss po in alo ti tir ve maya an kalson hnui ro chuan yan chuan alo ui hle thunga kingli chuan pangpar pek te mai inga te fak alo ngai shan lo thunga donation an don wanga lom thu soina ceremony an manna chuan gu heng po an kau chuak tange ya an thopui jang company lama changin jang lu po run tel ve in an chan chin ngot mai chuan zirlai te ti alwa ne a anupui hwala ni thu te a rinup mai kingli te ron lu lai chuan gu heng chuan alo mel renga miawini ne pangpar aron pek po chu lakna changa she hau law jang lu po in amel reng na lam chu mel ve in kingli mu chuan a hmela thin rim na tilang lo turin ain sum hle a miawin gu heng lo be se ve tu po chuan gu hengan pangpar ala hau lo chu nom ti lo hmeltha ka omin jang lu chuan alo la ta hiala zirlai te mol mai chuan an soi du zwal sota miawin chu gu heng na pui hwal a hmuta ka chuan a thenin an lo khonga ya a thenin cho ti to kan lo ombok jang lu le gu heng te chu mi hausa an ni wang mai maya in nei turan ni angten an soya a cheni ro in anin mezia le anin mangai ngei an lo ring thunga chung zinga po kingli chanu yan chu tel ve in kingli ne na chuan anin mezia thu shil rengin kingli ero in thik bok nen chulai hmuna shom taka omreng ai chuan ho masaturin a chwa sana hola chwana konga chuan la thlu zuin gu heng po chuan lo murengin a chede u ka mase an sum le man sham kingli po ama a thau chhuakin dorm lam apan tawangwanga khang a thusha zo zain den apum te chu a in let but buta thik na nen huat na nen na khata ni ber a omdan chu danglam ria wa shebukin a pira thun apel dai to ti a she suya a rai ani thei mai ngem ti te chu a rel ruwa alang ma saber
atuka chuan class po kalman lawin test kit chu alei tange ya yan chuan kingli a hmu vele tinge class sakal lo ti so tin a thian nu chu angai to hle a kingli chuan a test kit thuru pa chuan part time na tur azon thu in do talo shil le tangot chute an ti mek lai chuan go henga motor chu an university campus sa aron tlan luta yan bok chuan ko hmu in janglu wa nei zia mol chu soin a motor atang reng chuan a chabera changa dwana ni ti a chian reng thu te soi siam siamin janglu a ozia chu a soi top theilawan ni ber kong pui lampana an chuk le mek lai chuan an hmazo na ta go heng motor chu aron ding ta chata ama poron chuak zuin kingli chu motor lu tura shilin in biak lokan ngai thu asoya yanin makti hmeltha ka alo met lai chuan lova ho ma samai tura shilin zo na a zo bel hlauh tak chuan rang takin a lu ta ngal motora a chut lu che chuan gu heng chuan anom sam lo mel ema wang chuan do taka asama chu sakin adam lawem ni ti alo zot ngala maseking ni chuan ama angin abe chadu to vak lawe janglu nu pui hwal anei ti a shebok nen ani chu mi te shat lawa khumpui akai pui mai ani thu te lo soi ve makin gu heng po in a rir om dan she thiamin angai thu tak vak du lawa kingli nom sam lo mel ema wang chuan angai to dai zok chuta abega test kit chu a hmu zui le ngala arayam ni ti alo zot phong kingli po chuan a sha lo thu shilin raita se ati tlak ti rangem ti azot leta amita amel kal bok go hengi ro chuan lin hne na chuan damdo ina shwai turin a shil ngal thwai thunga a zo na po chu a chang talawa damdo ina chuan te sang nein ma se van doi thlak nge wa nei thlak kan ti zok don alo rai lo hlawa nurse chuan a period mu mal lo chan chu ei tur a ei mu mal lo wang ba ka hun bi ne thil a ei lo wanga a tak sa chak lo thu te lo shilin damdoi chen khat a cho tur thu a shila gu heng chuan kingli thil ei thalo ti a sha chuan a hau lek leka mani in ngai to na chang po shelo ni anga in alung oi cha lo kingli ero in rai tak tak ta se ati tlak ti rangem ti alo zo thunga gu heng chuan ani te chuan a pian nuwa dule kan ti tla anga alo te da ya kingli in makti hmeltha ka hmeltha ka chuan a oma nge takin aron kwa ta zok damdo ina changa an ho tur chu Mrs. Gu henga nu chu an la tok zui a fapa te damdo ina a mu thu chu makati ve hle a lin zok chu lo in rol vatin kingli chu an chung te ani thu le gu heng chuan ama wanga na sataka a chan pui thu te shilin alo phat mar sak zung zunga Mrs. Gu po in kingli chu mel thati in lin po an kianga kum nga lai alo thok ve to a ring to kin alaka gu heng thil ti chu ati tur ve reng ani thu te asoi ta zo ka thil ei pui tur so min kingli chuan alo phazet nangin gu heng chuan lin chu dokan buk tur ati in akal pui ta thau thilan ei ho lai te chuan Mrs. Gu chuan kingli chu abe seu renga gu heng chuan sup lo orderin an ron da chuan Mrs. Gu chuan alo she thiam lo hle a gu henga na order thu lo soin chuta kingli chu ei turin ati zuya ama chuan ei chak na anei le to lo thu shil zuin ei tur pai mai aya ei tur ati ani thu chu a shil kher boka a chuan lamani ber Mrs. Gu chuan gu heng om dan chu makati in angei ve hle a adu lawani chuan ei kherangai lo thu kingli chu shilin kingli ero chuan enge mopala ti in a ei ta thawa Mrs. Gu bokin janglu chungchang te churun soi chuakin interview wen nei ni khan a ngonga hamna hnu ma reporter ten an lak fu thu le aman boy pui lo se chuan internet lama darin janglu thlengin a hming cha thei thu a shila kingli chuan lo ngai thla uluk ve hle gu hengi ro in janglu ti ani lo thu shilin zo te kol deu a vul thu a shilta ka chuan kingli chuan a thil ei chu arun hakal ti a chumi nuwa chuan rang takin school lama akira ngai thu soin a chwa san ta da ya gu heng po in a par thu soin a kham san zui ngal lin le Mrs. Gu chau chu om to in Mrs. Gu la chuan ama chau ei aya a cheu deuh tlat le ngal
dorm lama alet le nu chuan yan chuan zo na alo nga hle a kingli po in thiam takin a cousin pakhat a hnuaia a secretary a thok ani thu shilin thil ei tura an kal ho thu alo shil ve maya yan chuan uluk takin an kal na te chu zotin kingli in a shil chuan makalo ti hle a chulai hmuna ei tura tau chu soilo reservation ti tur powa an nga re ngai chin zia shilin van na yati hle a chumi hnu chuan na pakhata a thok tu adam lo wangin a ai o tu wan zon thu shilin a thok du angem ti a ko mu a kingli chu alo lom hle na a thona hmuna chuan janglu te nu fa ba ka mrs gu te chu in mukhomin in ne na tur chungchang vel chu an soi hawa kingli chuan thingpui ron pe in mrs gu po in alo la shereng ti shat takin alo be nga siam siama janglu chuan engta in shangi an ni ti azo chuan secretary lina ka zena ni thu lo shilin mel chale fel takani thu te chu alo soi ve mol mula janglu chuan ngei om tak hian mi po a hip thelom lo ti sawin mrs gu chuan lo zo chang thwaya a party ya mr jawiu je an alo shwai chungchang soyin naute ang maya a chi thu te thlengin a soya thil in pui tura a som po a adu lo wangin ama wang chuan gu heng point a ho pha thu te a soi ta zela pi jangi zok chu alom lo ta hle pigu ipo chuan lowa chhuak pho turin a shil ngala kingli po chuan sha swal palani thu soi ma se an ngai thadu hau lawa kongka lampan akala chuan room lo lut ve chia gu heng nen chuan an lo in tok zuya a thomno a changin chulai hmuna a thok ti a sha thiam zuya kaltir mai tum lawin thingpui thli sak ve turin a kaule le ta thunge pigu ipo in a fapa chu alo kau chula janglu kyanga chutu ra ati chu ngai sakhau lawin ama chuan a chu mak thung ani nei hun turan lo soi thu te lo soi zung sungin thale top lam an lo ro mandera chotia an soi lai chuan kengli chuan thingpui pe in an thu soi ngai sakhau lawin a ko chu alo zu sak pe ka kingli po phu zokin a in la sang thwaya janglu zok chuan alo mu ve reng chu ni in thinrim in sum tak hian thingpui chu thlit ve tura shilin kingli in a thlit sak cha tia chuan ron nam luin thingpui chuan kingli kut chu a lei ta peka gu heng chuan ranglu tuka ron thau chuakin a ron boi pui wat pijiangi la in a fanu chau ngai to in kingli film crew lo ti in alo an khum ve mok moka pingui zok chuan secretary kawin damdo in a shwai turin gu heng chu alo shil ve thunga masegu heng chuan ama in a shwai thei thu shilin room atang chuan a chwa pui ngal kingli chuan pon an chwa vele damdo in a kala du lo thu alo shil ngal panga go heng chuan shwai ngei tum ma se na tho tur a nei thu a nyal tlatin go heng po alung oi bik lawe ina tal om tur a shilin a du lo chung pom ho ta lopin pijiangi po gu heng omdan na wang chuan alom hau lo ti sha takin pigui bula chuan alung oi lo zia chu atilang ve mol mol boka an inan thlen chuan gu heng chuan damdoi noi sak ngalin duat takin a chem sak zuya kingli po gu heng duat na wang chuan a chap lek lek hial mai nupui nei mai to tur ani angin an omdan chu a rember lo ti a sha a masegu hengero in chungte wang chawani thu shilin anin kara chuan chhiani na po pakhat ma a om lo thu a shila kingli chu kaltir alatum chuang lawa adwa ta angai sak boka mase le lama a chung kwa an om ve miang bok nen ama a thutluk na siam vek thei ani bik si lawa janglu po gu heng chan mai tum lawin kingli laka chuan a thin rim hle a laka changa a thil nei ruk sak tuma nga in ata ni hau lo chu hawati na hle liu jang de chu in mu pu ya so min ani nen chuan ra man na te nom takan siam dun ta zuye liu jang de la kingli ti chat vek tu khopaten alo ni ve bok nen janglu chuan gu heng nen anin nei to mai dona kingli ven him reng nan hun anei don lo ti shilin chu hun churem chang man an tum dun hle janglu po in kingli ber ataksa abol lo to meu chuan gu heng chuan ala du reng ngem ti ilo thli rang ti in be se na sang tak nen an ra man na thlen dik tir tumin an film khur hle
ama seberin kingli chu narok interview tur angin an thlem chuak ma sapota janglu chuan ne so taka chong khuma a hnuai thok tur chuan atlak lo zia alo shil neka kingli ero in a thiam ve tok ti a sha a chutiang wang mai mai hnual chu alo tum lo a ho san ve mak a chhuat nu lok chuan lejang de te ho chu bia in alo chhuat cha thu a shila hun cha bo pelan tum lo hle kengli chu tlangwal rualin an kidnapa hotel pakhata shwain chunga naute ho nen chuan a taksa moina chu chen an tum hle bok lejang de chuan ompui masak ber tumin ma se kingli ron har thu chuan na sa takin a beilet ve nga la gu hengan a sha chwa chuan atana poitur zia ten awawa lejang de ero in anui so hle thunga nupui nei moi to turani a ani ve mai mai tan hun an nei rin to lo tur thu shilin ani tan chuan hun man puya the thang le mai the bol lo ang le ani thu a shila na sa takin anin chai zui ngal bok gu henga ho tur chu lin chuan run bia in kingli location omna chu makati hle thu a ron shila gu heng po in hlau thong takin a omna zot nga lin rang takin hotel a run soilam pan chuan an tlan chuak tak ngal hotel awa thlen chuan kongka chu atlo hong chhuaya room chhunga lo chuan khum nge nga chhuat a lo thu nuai lejang de chu mu in gu henga mu chuan rang lu tu ka lo in soi fia tum ma se an bul loka man ro om ma saber chuan alu wak nan chuan a mang ngala ni kho shilowin om zui ngal bok sofa a min khoi su ti soi mol mola mi a ang mai lo chu kingli chu pan vatin nget takina kwa vong vonga kingli ero ala normal thai chuang lawa in lama a shrai ho nu chuan doctor kawin a check tir zung zunga a taksa dam doyan thun chu a chak ema wangin ati sa chak na chu alapa ngai lok thei lo tur thu a shila dule tuiluma bol mai turin a shile kingli la a right ti sha takhian gu heng chu zut kwalin a thlem heu heu mai si a ba chu ma an lu nu po chuan a zut kwal renga gu heng tan chuan in sum chu har sa takani kingli chuan vai roi hian a mai chu chu sakin kumra chung mot alo du to thu apwang taruk maya mase ani chuan tuna nupui dang anei san dun mai si a ti in a re ru shi om na chu alan chwa ti ra go heng po a thu soi chuan chhong ve hle in a mei che mangai em in chutiang aka atanga a han chak chuak chu in sum lam alang thei to lawa ba chu ma hun nom takan man nu chuan kingli po amu hil ta sai sia ya doctor bok chuan ron en le in a taksa la chaklo zia te a shil nuwa nakina chuan in sum deuh tur a shilin a taksa in atwar zo lo mayang ati zeu boka gu heng chu phu zokin alo oba nak mai doctor chuan nu chuan lin ron lang ve le thungin lejang de te chu a thu pek ange ya jela an khung to thu a ron shila ma se a in puan na a phe na mi an nom ngei thu a soi ti le chu po tu dang ni lowin jang lu nge ni thu chu a shila gu heng chu a thin rim hle kingli ron har nu chuan gu heng chu in betura somin balcony nuam le zaw taka chuan a chwa puya gu heng chuan odam takhian engthil nge a soi du ti chu zotin kingli po in thokalak wangwang nu chuan nupui nei mai to turani a anin kar chu ti top mai a du thu a shila ama po in sha thoma se chungte wang lom ti in atwar ve sham shama ma se tuna chuan atin to bik lo ti shilin an mani kong ve ve akal sang tur chuan na tak chungin thutluk na asiama gu heng po in a ril ru sha thiam mel takin a thutluk na chu nial tum na anei lawe kingli na zia sha tu ani myawa chu mai ni lawa ama wang ani na lai chen ala om zuya azir na chata ka zom tur le a una pa in enkol na sen so po atum vek tur thu shil le in kingli chuan tlom thlak ti in alo hnial ve thunga go hengi ro in lu lu tlat lo turin alo shil ve thunga chuta a ipte chang chuan chimoi tak ron phorin a mania atana a lei sakani thu a shil zuya or tir zuin ata tura ati to miawa wangin pek nge yatuma kingli po in go heng sha reng nan alo nar ta bik lawa
class an kal le nu chuan kum thum chhung ngot ama lo ngai zawng to tu jaji ming te nen chuan in tong fu in ji ming chuan kar top chu a pian chamani thu shilin kal ve ngei turin alo soma yan yan zawk chuan phur takin an kal tur thu lo shilin ji ming pu alom hle ji ming kal son nu chuan part time na tho tur anei thu lom lo takin yan chu shilin yan ero in an chwa dun lo na arei to thu soin in ti hadam ve nan ti in lo ngen tlata apom le tange nge kar to pa chuan ji ming te ina po chuan an kal tange ya ma se party an bo sai dan chu makati rawa yan po in party ai ma in propose tum na angati thu soin rin ange in ji ming chuan kingli ne na chuan adu sia shilin hun rem chang pe ve tur chuan in ngai tlom takin ron ngen tamaya kingli po in makati in chan mai ngai na ashelaw ji ming chuan in ngai to na hun kar khate mo thakhat kum khat po ni se a nga thei vek thu chu a shil ta zela kingli po chuan gu heng nen anin kar an ti top to boka zom na dang sia ma malak tum chu swal ani lo thu in shilin ji ming ne na chuan in sha chang ma sapotila ti in an la in sha chan tok lo thu shilin be se takin a thla a thilan ei lai chuan ba ju man loka du thu shilin ji ming chuan na omna a shil ngal thwai ba ju man na achanga aron chwa chuan banga go hen thalak lawin tar kwa mai chu a mu a mak tilu tuk hian enin chu in chu go heng te in ani thei mai angem ti angai to a chuta banga chuan bo moi tak ama nu ngei po in anei chu mu fu in khoi mai tuma aban lai chuan pigui o ngei chuan aron kawa phuzokin kingli chuan pigu idin na lam chu amel ngal pigui chuan jimingan achan te a shwai ho do na ti khan ani alo be sei mi alo ti in engwanga abung ra khoi lo tum nge ti azo zom boka kingli chuan angai dik lo mayang ti hlawin abom mu ang cha chu anu in anei thu le asha chen chak wanga en tum mai ani thu alo soi thwaya pigui chuan makti hmeltha kin alo en ngal anu in anei ve amu ti in zot nun le boka kingli chuan anei thu le achunga chuan god ban bun le thala ka thu soi le zelin pigui chuan rang taka ron pan tai ngalin anu minga zota kingli chuan luji yu ani thu alo soi cha phei chuan amit tu tling ngal pama yan le mingje te fanu mo ini ti in akwa tangoi ngoya anu nen chuan anin kom ngei zia le an thalak te chu mu in amit tui chu atale chin gu heng ron ho chuan kingli mutel ve chu makati hle a jiming chuan thil omdan te lo shil nga zung zungin hun rei tak azon ngei mai kha tuna chuan a mu to thulom takin lo shil pigui po in kingli ku chu awan reng to maya jiming a chian no lo ni le zel te chu lom hle in chuta adu sakna lan tir nan thlere uman tau tak tak chu aron lak tir boka a in me tur te chu lo ko mu zung zungin kingli chuan amana tam om si a chutiang ingpek chu angai lo ti in polite takin lo nar ma se pigui ero in a god mother pek ani thu shilin atilui ve tlat chumi nu chuan a hwan lama thingpui in ho arot le tabok jimingan hwan lampan na kingli a shwai mek lai chuan gu heng chuan lo kawin in lama an mamo thu a shila jiming po chuan kaldan tur shilin ale san le report kingli kalmai tur chu go heng chuan ding turin atim muka aron pan hnai ngal akazen nen anin kop chungchang bok chuan a ril ro lo ani nge yang top turin ati ngal bura kingli ero in anu chan chatak chu piku I ani angin aril rutin sak a hlau thu ngei takin alo shil ve thunga gu hengi ro in an mudun to thu soi ma se ingli chuan jiming a kop theilo na chan a she chuang lawa gu henga thin rim chuan anin kop theilo thu chau soin jiming po rampo na a thon ngal tur thu a shila kingli la chuan midang akop le mayang ti in gu heng ti thin rim chu alo chak ve le a gu heng la in thin rim takin college azo ma chu tu ma akop theilo thu alo shil pung pung nuwa akal san zuye thingpui nin ho lai chuan pikui chuan wantlang mu a kingli chu ago doctor ani ange ya phau chwa adu a gu heng chuan alo rem ti lo bur nangin anu chuan angai poi modu lawa
king yan in enkol na po ama in angai to vek tur thu king li chu shelin a chan chaber fa te chu angai hlu in angai poi mo thiam ma wantlang ma a soi chwa po king li chuan a thu thu ani thu in gu heng du lo zuang ani ti a sha chuan a chang ve ta khera gu heng lom lo taka kal sun tum chu anu chuan ko zuin jang lu betur le jang hawin in ne na chung chang voi tam an lo kol to thu te chu a shila ani ne na po ti khotlai hau lo turin a au zui lom bok gu heng le jang lu te in mu po jang lu khoi po chu du lo win kal sun na to ma jang lu chuan thin rim tak hian ala ka changa ain lak shan tla chan chu chengking li wanga ni tiro ti in a thin rim hle a kum tam tak ami palo du to ani thu le ma se tu na taka ala ka changa ain la shang tla chu a thin rimin king li a huat na chu a zol pha hle a gu heng po in a thil ti la sherengin king li a khoi le ani chuan a ma nge in a tha tur tho in a vau ta mi a chu mai ba ka anin nei chan tur chu chung kwa wang chawani thu chiang takin a shil non le kher bok king li te lo langin a una pa to in akal ve thunga doctor chuan ama chu a that vek thu le ma se en kol thei ang to ka anti ve thu te shilin mi pakhat koma en kol dam to an nei thu a shila king li chuan a beng khon hle puchen dana ni in an hospital tan doctor na thok reng china ni thu le tu na ero a pension ve to thu a shil zuya king li chuan biak ngei a du a doctor chuan a har sat deuh don thu shil ma se tum ve shim a du a puchen a mutur chuan a u chu a kal san le ta phot jang cheng lama a thlok le tawang wanga puchena in po an na jespek mang chuan wazong mu in puchena chuan thil alo ziak mol boka king li chuan za po don lawin chibai te abuk nu chuan a una pa enkol sak turin angen top mai puchena chuan thil zi a thiamem ti zotin a thiam thu a shil ve le a thil zi lai chu zia sak turin a shila king li po chuan hnial chi ya ngai lawin hu phur rudeu chuan azyak dona puchena chuan azya zo ve le a u mutura jang cheng lama akal ve tur thu shilin alo fui phur hle a zia tur la atam na samai si king li chuan a una pa tan chuan ti nge ya tum ru hle a azyak tangat ngat mai king li in thila zia mul lai chuan thom sha in puchena le gu heng te chu ron in zui lutin puchenga chuan che sa chuan a hne ani phot chuan a rwala jang cheng lama akal tur thu a shil ve li a king li pu a omna hmuna chang a ron pen chhuak vat gu heng chuan a mu thu chu makati hmel lem lo che sa chuan a hne nge ya ringa voi tam a u in an class sa mi perfect ber ani thu alo soi chin te chu shilin gu heng chuan ani chuan khazana po kha min shinge yang alo ti ve khawa king li chuan soifu lo in tilu tukin anuwa chau a sha thu in a phamar le a gu heng chuan a oi mel vak law che sa po chuan po chena chu a hne ta nge ya a thu tiam ang nge in a tu ka chuan jang ching lama akal pui tur thu asoya king li po yuze chuan jang chinga omti lo sha in aron bewata ron shwai tum vyaw nangin go henga chuan alo mel tur na sabok nen a hnial ne ta sham atu ka an kal don ta ka ero yuze chu aron in lan man sha ma po chena chu motor lama lut ma sa in go heng chuan king li mel chuan a kya nga nge akal don yuze kya nga ti chu azota muka king li chu yuze chuan alo thlem ngal bok ma se king li chuan a una pa ta na thei top chwa sak tu le he tilai thlenga run kalpui tu gu heng kya nga zok chon kal tumin yuze chuan ri runat mel tak hian engwangin nge a thlan ve ngai me lo te chu azot ta thlota king li chuan ani chu a una pa ang chi a en thu lo shilin atan chuan me chedang tha zok an om ngei arin thu chu soin akal sana jang chengan thlen chuan pu chena chuan king yan chu en ngalin adin hmun tur a har chwa kherangem ti chu a soi chang thei bik lawa ma se a hma saberatan a acupuncture treatment an ti chu ti pho turin adu a chu chuan na sa takin a pui don ani
Puchena chu a thlenna hotel lama gu heng chuan an naute thla tir turin a chhuah tira kingli chuan nuam tilo tak chungin gu heng hnena chuan lom thu a hrilh le thina gu hengi ro in a laka a thutiam te ani thu le a mo phurna ani thu chu alo hrilh ve bawk Vandoi thak takin Puchena hotel pan kha motorin run su in rang taka hospital lama run shwai let ani le ta nga la adin hun po a chiang fak theilo na in a serious mel hle thung gu heng chuan rin hlel mel takin a driver chan chin chu lin azot nga la motor khal zir tir ani thu le ti sol pal leu leu anga alan thu te brake aya accelerator ra palawa nga che swalna chu thleng tam mai ni ya asoi thu te shilin mase gu hengi ro in chu pa chan chin chu chiang taka lo chui turin a shila lina kal nu chuan kingli chuan makti le hlau thon hmel tak hian a unau pa har chwa du lo tuan umem ni ti chu lo zotin gu heng chuan shil vek du lo ma se shethiam tu re ro chuan a fing tok hle a hlau thong zwal sau bok kingli chu anute in ron mu fu in anute chuan poisa pu ka ron de la kingli ero in anu le pa tene na an in ba ka an rau thil hlu te an lak sak vek nuwa chutiang aron dil ngam chu huat mel taka lo melin anu teila dukthla thua omin a paten poisa a khelna sa thu le a ri pianga kuta thlak chin thu te shilin chen poi turin angin ngoi ngoya ma se kingli chuan atan ti thei engma neya du lawa nei po atum hek lawa anu le pa in thlenga ruk sak tu an ni thu a soi ve ta pya pya pa anu te po in thiam lo om taka omin a pasal poisa khelwang vek ani thu soi ve char charin anu te po sheumati hmel hle a chumi nuwa chuan kingli sha chak om tur ber anu le pa thina chu accident ani lo thu a hrilh tamaya kingli chuan makati in azot non le ngat bok kingyan ngei po in run kala aron en non vek thu shilin kingli chuan a sha thiam lo hmel hle a ngai to na chu boi noya omin a una pa dam lo na chuan chan anei nge yang ti chu a sha thiam zuya atuka a una pa vatlo chum chuan shiom ti tak chuan hetia nga a omna chan te chu zotin anu le pa chu tha an ni a kingyan hne na chuan enge thil thleng tak zotin a chap zoi zoya chuta rin lo lu tukin kingyan na kut chu ron che tamain rang taka doctor kawin doctor po alo hlim ve hle a Puchena te kaw ve le chhongin kingli chuan lom thu gu heng hne na chuan a hrilh mol mola Puchena po a hlim hle a Osam taka engki man ti theinan an phe na bang lawa ma lo la char char tu chu gu heng ani thu te shilin kingli po in ti tak zatin lom thu chu a shila kingli chuan piku ine na chuan a una pa chu lo en ko sak lok turin ange na nan cheng lama na poi mo taka nei thu shilin pigui po chuan kingyan chu that taka alo en kol tur thu shilin kingli po in an tor na phe na mai kor wa om chu tunge ti sha tuma kal ngei chu atuma damdo in room a chwa san tur tuila tura akal chu gu heng chuan ron zui thwa yin mi omlo na hmuna chuan pot phein du tho takin a fob zuya kingli chu alo changhal chek maya a thlarwal chuan har sa tak chungin a ruyam ni ti azota gu heng chuan nupui ka nei don ti thu chu shom ti hmel taka shilin kingli a du na le a hmangai na a re thei der si lo chu khosak dana thiam si lo kingli po trap zoi zoin gu heng chuan a chap lai mu chu na a ti hle a thin rimani chuan du le kut po thlak mai tura shilin ma se holo sham turin angen mol mola an din mun chu a har sa in kingli po an sum hlei thei meu lawa nancheng lama akal nu chuan anu le pa accident na motor siam thatu kha va mu in chu pa nen chuan anin koma a una pa po khan aron mu thu te ama mai ni law police te thlengin an local thu te ma se tol thana lam ni ya an sha lo thu te alo shila chumi nuwa anu le pa te khan notebook pakhat chu an da thu shilin kingli chuan makti le rang lutukin apek chu alo la a keu zung zungin ma se thil siak chu afya lo ema a mulei thei law chu takara notebook kar dam doi chi khatan da chuan zoi muanga alu ti hain ni kho shilo chuan om pha ta hiala
a har le meu chuan in pakhat chhung nuam lem lo taka khuma chuan a kut phuara lo murengin mang ang takin a hoi kwal ngala bangkil pakhat bula mi pakhat ama hnung chhon zonga ding reng chu hmu in hlauh hmel tak hian tunge ani a zota chu pa chu run hoi ve vatin tu dang ni lawin jaw yu je nge ye lo ni kingli chuan makati em a ma se yu je ero swale poisak nei lo hmel taka nui sawngin ama thlang ve ni se chu hetyang thil ati angai don mia lo thu a shila kingli chuan chwa tur angenin police po a shil don mia lo thu soima se yu je chuan kalti ratum to lawa chuta atong kam mana changin engkim arun fia chawa anu te motor siam tu pa te kha ami te vek an lo ni a nan chenga akal theina na puitu te vek chu mai ni law anu le pa an accident chuma apatea local po thil thatak lo offerin ani la ramdanga poisa banga ani bok nen arul nan an in ngei chu atiral tadaya miduam takalo ni bok nen a hlok na tur chuan ti sheng ma anei lawe yu je tho chuan kingyan po khan arwa man na ti chingpen lo ni se mana ata ani dal to tur thu shelin ma se ani khan ati boya hetang din hun thleng an ni thu te chu a shil ta veka kingli chuan thin rim lu tukin ben lo tum ve ma se yu je laka ani kut le lam phwar phei chuan ti thei engma anei lawe yu je po in ama awanga mi a angmaya om thu te shilin adu dana om phot chuan ama angmaya akyanga a om le tur thu te shil zel bokin a chel ja engkim chu arap om hle a anu le pa thatu te po ama nge in shemna apek tur thu te tuna chuan jang changa anu le pa te chu a phum to thu le a thu a oye ni phot chuan a shrai ve tur thu shilin thunu na tum hle a adu lo chung chu nain ata ani phot chuan a thil nei engkim chu ata vek ani tur thu shilin kingli ero in a khoi hlau lutukin alo au chhuak chu la wa nei thlak takin uje phone chu aron rita hlau ma se kingli tan chuan thil shat nuam tak ani chuang lawe kingya na chung chang run shilin uje chuan arang thei ang bera labau turin a shil zoya go heng te po chuan jang chung kwa le jaw ho in som na te until te chuin ma an lo la ve zela nan cheng lama mi swal pol tam tak te chu an thu hnuai omani thu te thlengin an she chhuak ta boka Mr. Jianga anti jang lu pu ngei mai po a in hnim phum thuk le ni in an sia in ne na lam party po atuk mai ani to a lin chuan nei chu atum tak takem ni ti zotin go heng chuan party chu a om nge yanga ma se an tan surprise len tham tak po a omang ati deuh sup lin po chuan sha thiam hmel takanuin a chwa san ta nga la kingyan po ven him na lam an fim khur thu le ama nge po in a vil reng thu shelin anin thla le ta phot damdo in lama chuan doctor anga in siam dang lamin mi pakhat chu kingya nanda na ruma chuan na luta wa nei thlak takin damdo ya pek man ma chuan lin churun lang manin miswal po rang takin atlan chezuya lin le anaw te po chuan an zui ngal go heng chu anu le jang lu te nu fanin anin nei party na a an thom no hak tur enakalin jang lu po in go heng an thataka abiate a fakte chu nuamati a go hengin an thil ti man petura ro man na anei reng a she phak lawe hlim taka anom haulai chuan lin chuan thil poi mo om thu aron bia in go heng po in chuan lam thatak siamin hlim tak chuan akal sana gu heng le lin te chuan doctor anga lim changpa chu dopin chu pa chuan wangkyang atirani thu asoi chuaka chu pa chu tu dang ni lawin uje kut ke ber a secretary du lai kha ani thil chu akal fu zela ma selin chuan kingli po in nan cheng akal theina na rahman na uje an asyam thu asoi ta ka chuan gu heng chuan thin rim taka in seru in uje kuta kingli chu om nge yang ti chu a she thiam ta boka kingli te lampo uje chuan chorun pe in a e chuan anu siam arun ken sakti a she thei nga la uje la chuan anu le pa te chu enga tan ma angai der si law
anu ang minoi zep aladam be reng chu ama kingli laka a that em wang le a erong bol ama chuan tue ti em wang chuani thu a shila anau pan lai apa inna sataka ni thum chung awak le a shem chang po a ngoi renga lo thlir liam thei anu chu huat na hlirin a khata apa chunga ache dana po za angai mel vak lo bok anu po chuan anin nei hun le fa an nei hun te thleng aladam ngei be sei tlat thu shilin kingli chuan a huat mel hle thunga yeje bok chuan doctor chenda na khoyani chuma engkim thupek petuani thu soilang le zewin kingli chu a hlauh thawng ta hle a yeje bok chuan anin nei party atan gu heng chu a boi tur zia shilin thalak le video te chu a hmu a ani le a unau pa ngai to na hun a nei vakarin lo thu shil tel le in kingli chuan ching chirapin a unau pa tina to lo tur angenin a thu soipo azom to tur thu atiam zui ngal in nei party nilama po gu heng alo thleng thei lo chu an boi hle a ani la kingli chan chhuana turin ro man na alo siam muk muk mai si a yoje an ada thatna hmun chu peltlang har sa taka ni do na wangin an film khur hle angai bok in nei na lama chuan jang lu chung te chu an lung oi to lo hle boka pigui po chuan nuam ti lo takin gu heng chu phonin abia a ani la chuan surprise anei thu le alo thlen chep thu alo soi maya jang chung ko lu ber pu jang a po churon lang ve to in a thin rim hle gu heng chuan musit hle ya arun ngai ve ngala mase be sei lo lama changin dan keng ko tu te ho anon lang ta hlol pu jang a ba ka jang chung ko chen kha te chu dan pon lam thil miswal rual en kola in rek rap thu boi te poi soilo har sat na thlena te chuan ron man ta rupin jang lu chu hlauh thawng hle a mase eng angpon hlauh thawng se atel ve miawa wangin jaw chung kolam nen anin zom na zong zong nen an she chuak vek to boka man an ni pu tu ta bok wangjang le anau te ho po yoje thupe kin kingli re chama athi mai lawin ei turan ron pe a chute ei tur an ron nor lu mek lai chuan in chung lam ri dot dot le thil pok ri te building hing te nen a ron chhun zom ta zut mai hlauh thawng takin tlan chu an tum nga la kingli chuan a kut phor na chu phel sak ve turin shilma se an phel sak chuang lawa an tlan chwa vek nu chuan eng tin tin emo an chem te thei ngil chu ban fu in akut le ke phwar na shui chu azai cha thei ta shama rang tak le hlauh thawng taka tlan chhuak ve zuin a taksa a chak tok lo bok nen a chap le china thui po atlan ma chuan a hnung lama thawm she thutin a chem te ken chuan vi tumin a in her zoka vanei thlak takin gu heng lo ni in alo in dang man bok kingli in a hmu che chuan a chap ngal zoi zoya a chap bang hlei thei me ulaw gu heng chuan chhuah photangai thu shilin man hmu takin a shwai chuak ta ngal a motor an ron thlen chuan lin po a ron lang ve zat kingli chuan hlauh thawng tak hian wangkyang le a thian te mi hlo om tak tak an la om thu lo shilin ma se lin chuan an man vek to thu alo shil thunga motora an chut lu tir nu chuan chap chung chuan gu heng hne na ama chan chuak tura alo kala wangin lom thu ala shil chok choka jang lu po ala thei ngil lawa ani nei don ani lom ni tia zotin gu heng chuan mi anu ti zewin fin fian an nei thei na na lem chan vek ani thu a shil zoka anin kwa ta vong vong yuje po chan chin sha in an mun puilama chuan aron let wata mase engki malo thleng fel vek to anaute asipai rol hote chu an lo man fai vek to a kingli po gu hengan a shwai te sha in a thin rim hle a to pa chuan engkim gu heng wangin a chan le ta vek ti in ala nui lui chok chok zoka kingli po damdo in lama a pemvel en kol tura shwai ma saberin doctorin a en kol lai lai chuan gu hengan a dwa leng angai to le lutok chu kingli chuan doctor mit mei chu alo veng hle a gu hengero in nga tan ma angai shan law doctor chen kharon lang lolin a zon na sa thu le a una pa a har thu a ron shil ta mai
man hmuh takin kingli po a una pa room lampan chuan a tlan nga la room chhunga valu chuan king yan chu a khuma chuan alo thumu a kingli hmuh rual rual chuan kwa turin a hril ngal kingli po in chap zoi zoi chunga kwa in a una pa le a chhung ko nei chhun rundam le ta chu hlimna hlira khatin a in sum zo meu lo king yan chuan har satna tam tak ama chaw pal tlang tura ada chu sheo malo ti ve hle a thil tam tak a thlen thu le chung har satna tam taka chuan kingli chu gu hengan a chan pui thu te shilin king yan chuan makati hle a gu henga ron lan ve nuwa chuan an dana changa ring hlelin kingli po in anin ngai zon thu a shila king yan chu tho hokin gu heng mel ran chung chuan a chiang chia mu ti in a zot non le ngat gu heng chuan a chian hle thu le a unaw nu a hmangai na a in a hmangai na a tlem bik lo thu shilin king yan po a tho ve hwaya hun rei tak chu anaw chuan alo du to thu a shil tamaya kingli chu alo zak ru hle gu hengi ro in nuama ti ruk mel hle thunga ma se king yan chuan a unaw pa ni tlin takin a tina ani chuan emo a du na awanga rem changa la a hmu sit pha ani chuan a om mai don lo thu a shila gu heng po in nget charin shiom takin a siam ngai don lo thu chu alo shil ve bok anu dewa chuan king yan chuan anu le pa thi na chuan jaw le jiang te chung kwa nen in zom na a om thu a soi chuak ta hlola nasa takin ama khan lo chui ve bok nen chu wanga ama po da bodu ngei an ni ring thiamin kingli chu a phone a dil thwaya ama gmail account chu log in ta chuan anma motor fin fiana thale rin tlak tak tak chu alo kol thanwal chu ni in gu heng po in enve ngalin hetiang khopa chianga ni chuan tuma an tal chhuak top lawang ti in engkim top na chu an kuta omta jang lu po gu heng chuan a chan pui thei be se in a pasol tur ani bok nen a ron pan ve sham shama ma se gu hengi ro in ani ne tum chan chu an thil ti sol fin fian na zon khom nan chawani thu shilin mi pakhat chiang mangai anei thu shil bokin chu chu tu dang ni lawin shen kingli ani ti in chang takin a shil ta boka gu heng chuan kingli chu room pakhata shwain chu room chu anwamin bati eng moi tak tak a cheina tura an lo chhit te bak enga om lawa nasa taka in ba sailo ka ni ti sha takin a moi hle kingli po a mi thup na gu hengan a thla hnu chuan makti le lom takin a hoi kwal vela chuta gu heng chu a hma a chuan thing chi zuin zungbun moi tak ron phor pa chuan a hma khan a laka a rel ruput mang a soi chhuak ve ngai lawa a hma ngai na te po a tilang ve ngai lawa ma se ani ero in rei tak chung alo du ru reng to awanga lom thu shilin tuna chuan a hma ngai na zong zong alan chhuatir theinan adam chung hun akianga mang tur chuan a soma kingli po in lom taka lo pomin chung ko hlim tak din ngei tumin an hma ngai na kong zo an tum ta a top ta